Ole ka channel thlir tu te ma sain chi be le kule tun tuma hianin YouTube atanga poisa hlo dan kan soidon ani YouTube hi a tha ya sum tam tak a hlo thaya mi tam tak chunin ei zon nan ber an hmanga content tha thil ti tu thadau in nei chuanin nang ni pon hong nge ula YouTube channel hi ran ula kalpui ula i mi hip thei na tur deuh channel tha deuh siam ula sum hi alak lu tok thaya ei zon nan po hianin a man tlak ani mi the sabrama phei chuanin ei zon nan hi an hmang na sa hei ko strong ti te ho te phei chu full time YouTuber an ne tak ta sum hian la lut tem ya ma se chung tian tu chunin content tha ne anga ya mizorama chuanin eno technical lam hi chu ti dhulo turania hei kan keima ni channel ang hi chu san chu viewer hi an tam lowa a hlok lowa subscriber an tam mo a hlok lo a chu ai chuanin thil thadau dau ti ula content thai nei chuanin YouTube channel hi hong nge ro u i side income a po a tha a regu vak lo konin side income tan point a tha ani am sabara chun YouTube a thun ting a sum kan hloang kan ti chuanin YouTube channel kan create angai ani chumi a chuanin omzia chu YouTube kha link anga email address nen link anga chuanin video I upload thin don ani heta hianin hmasa chuanin poisa hlo tur hianin mi sang khat subscriber ni angaya chuan chumi zwa watch hour kha dark sangli watch hour kha sangli ani ta khami kha subscriber chang khat le watch hour sangli kha in nei huna YouTube channel kha I monetize don ani I monetize zo chuanin atang che chuanin sum I hlo thei don ani chu ama sa chuanin video kan upload angaya video upload tamangaya video kan upload anga khami video kan upload kha mi in an view anga an view dar ka zat kha apoi mo ya view dar ka zat le subscriber kha apoi mo ma atira chun anwa chuanin subscriber hi tam lo ma se apoi mo te chim lo ma se viewer an tam khanin sum atam ve zela chuanin heta ka thai bial hi kan hmuanga ka thai bial hi video upload nan ta ni ta hin kan lut anga ta hian kan video siam kha kan upload don ta ni hei kan ti chinanga ti hian lo om ta a chuanin heta title ti hi I video hming tur kha ni ta ni video hming tur kha I video kha enlo tuna hianin YouTube atanga poisa hlo dan ve kan soi wangin YouTube atang poisa hlo dan ti in title a khan kan hmang ta nga chen description chu kan hrev kan description khan top ma description thu an zia ho thin ang kha ani mei ta kha description a hianin kan zia kanga title a hianin video hming tur vel kha ani ta tin heta achunga hianin achung dinglam kila hianin kan hmunga ka thai bial hi heta hianin khami kan ti zo khanin kan upload ang kan hmetanga chuanin upload anga chuanin kan back le lokanga kha zong kha video upload dan chuni maya tin heta dinglam tlang kil achung kila hian profile picture ang kan hmunga kan profile a hin kan lut anga tan kan lut your channel ti hi kan hmuanga hei ta hianin kan lut ang ta hian kan video upload ho kha kan en theyanga heta hei subscriber zate ni kan hmuanga subscriber zate omta tin kan video upload ho kha ten omta tin hei videos kan ti hi kan hmuanga videos a hianin kan video ho kha omta a chen playlist ti te hei channel kan ti hi chuanin mi kan va subscribe ho kha ni ta a chuanin about hi chu I channel description kha ani ta a achunga mi hi chuanin a hnuai mi hi I video upload zong mi in an view zat kha ni ta a keima hi tuna hi sang khat za seri le pathum ani ta a ka channel ka video upload to te an view zat
kha kha ni ta khami kha ni mai ta channel siam dan chu chumi zuwa chuanin youtuber ni ton chuanin YouTube Studio ti app si I download angai bawk ta ni chu chu kan enang hetah hianin YouTube Studio hianin thil chi hrang hrang a en thei a hei tah hianin kan hmu anga watch time hi I kan channel kan video upload a kan mi in kan video an en dar ka zat khan ta 2.1k ni ta view hi kan channel an view zong zong zat view tu zong zong zat khan ni le ta chuan subscriber ani le ta hei ti hian tin ta hian kan kalanga ti hianin kan enanga ti hianin kan video en zong zong kha kan en vek thei ta ni I min an en zat te an en dan te subscriber in nge subscriber lo in en tam subscriber in nge subscriber lo in en tam ti te engin nge en tam eng kan apps eng kan video ber hi nge an en tam ber ti te khat heng ting atang hianin a en vek thei ani ole khat de zong kha tun tuma kan video siam thei te chu nia he video hi thai ti ni chuan khonga in min lo like share in min lo subscribe sak ve don nia